Chibai levek ole he video hian mihlo tling le hausa tena anti chin mihlo tling lo le rethei tena anti ve ngai lem lo thil pakhat lek kan soyanga tha inti zong ani chuan mino like sak ve ula mihlo tling le mi pa ngai kan ti te hi anin an lo na soidon chuan atam theianga chumi zinga langsar tak pakhat chu mihlo tling ni tur te hi chuan arukin mi hriat pui le hmu pui lo po in thunun na an kalpui thin tu man choi moina le credit pedon lo ma se an taima ngain an taima reng thin anin vong tho thin dinani an soi thina kan ni na dik tak chu tu ma min hmu lo laia kan nun dan hi ani an ti thin ani mi min hmu lai te chuan ni lo dan deuh te pon lan moi ve te kan du'a polite ve deuh te lan taimak ve te kan tuma chu tak chu mi hmu lo lain kan chom zelem tikha poimo ta ni chu min chen sang tu lian tak chu lo ni ta a lo in ngai to ve ta ula ke po ka ni ve thin thawa mi hnuaia kan tho te sarkar hnuai po ni se puten kan tlai wanga min hau emo kan mak a chiak don ai chuanin alam te kan seda kan thau ma mai thin kan jing mut hun kha kan sacrifice ngam peilau chung chung po in a chan chu na chan te kan hlawa hau te kan hlawa a hun taka kan thlenga ni chuan fak te po kan hlonga promotion te hlo san te po kha na kan tho that bok chuan kan dong don ani pon lam mi hne na tang khan lo man don tur kha a omani chu credit kha kan dong don en thli thlai tu an om chuan kan taima thin chu thil thalo po ni chong lawa kan ti ngei tur po ni ma se chu ke mani tan nge hian kan ti ve pem mi lo tling tu te chuan an pe tlat ani chu mi tam jok chuan kan pe ve le talota a lir theiemo taxi lam ezon na khal thin te po hi mi ta an khal chuan invong em mani ta khal ta che a zel thel te an om fo thin ani an vai chon an ni lawanga thanem ngai hlau jok te po kha an om tho chu te chu an dang lam na chu ni ta ni mi kut hnuaia en tu le how tu ne ya invong mani kut zala atlak nuwa zel thel ang chi kha ama ta na taima pe lawa a hna ani wang chawa taima mai kha alo ni ti na ni chu hlo tlin na shil tu lian tak ani a mi hnuaia kan tho chuan kan taima thin mani tan kan zel thel fo kan hna awangin kar tluanin kan tho ma thei ban nuwa poisa hlo belnan kan overtime pe bok ma se kan side income build na ne mo mania sum do na tran ve nan kan hun ola te kar to pa te kan tho ma thei tlat lo kan zan lam huna te tran kan la pe lo ni mani in hmangai tok lo na chi khat ani a miril ru nei tak te hi chuan an na tho ba na te an hun ola te an mani tan an thok ruk ve keu thin ani chuan a chom zo huna mi hnuai tang khan an bang keu mai thin an man em big wang ani lo hun olan nga big wang po ni chuang lo zan lama te jing lama te kar to pa te ma se tam tak chuan chhuan lam kan nga ni na tho ba na te khan mani tan han thok veila YouTube video tur te emo zir thei te po tama network marketing te po ni theya ani lo le financial bu te po kha han chiar taila chu tu man min hriat pui lova kan ti thei aru ka kan in discipline na tur le kan taimak na tur khani don ani alanga che taima lovin nakina hlok na kan la tel don zui boka han ngai to taila le khachiar le zer te po hi mitam jok chu mi zo po kan ni lawa sikul le college kan ban rol hian le khachiar le thil thar zir te kan chol san ngal tlang poi thin ani a chan chu zirna in kan kai lai chuan kan zir thata kan pass that chuan credit min petun omani choi moina om ati chaber khan ni kher lo ma ela chung tetel kan chung an lo mani an lung kan ti oi chu wanga zir le chiar taima kan ni mai thei degree tha nei nan te
chuta pawh credit don tur ala awm zel mase chumi hnuah credit lawman don tur a awm tawh lo hnu entirnan sarkar hnathawh tur a awm tawh lo tih kan hriat hnuah te emaw sikul atanga kan chhuah hnu anga te khan kan chhiar peih tawh lo thin ani kan textbook leh notebook chauh kha inzirna tur emaw te kan ti thina kan hnathawh ah te kan personality ah te hausakna le hringnun zirlai tha tam tak fin na min pebelh thei ani tih kan hriat reng chung pawh in a chan ni thei pakhat chu min credit tu kha min fak tu kha an awm tawh dawn lo ani sikul angin pass fail rank kha awm tawh lo tuman tun thla chungin lehkhabu pahnih i chhiar zawa kha hei te hi i lawman an rawn ti tawh lo ani kan lawman chu kan thluaka le kan thilzer kan apply khuna chauh khan hmuh tur a awm tawh a tuna lawman kha a awm ngal tawh lo naki na chaw ani zirlai a pawh mani zirlai textbook piah lam result thatna atana tangkai ri lem lo chhiar zau keuh keuh pe te hi chu a hnuah exam sang zawk an beina an chhawr nge thin an knowledge kha alo zawa chu an chhiar lai khan an exam a mark te pek belin emaw engma credit kha dong hri lo ma se aru ka an lo taimak na khan exam sang zawk an beina khan a ron pui ta thin ani chu tiang chia chu ni Jim Rohn hian hetiang hian thu toy aneya I hna a I thawrim ai ma khan nangma tan khan thokrim ro atini kan hna chu kan inchom na tur ania kan thokrim tur pawni chumi pi a mi hnuaya hna kan thaw angai to lo nan kan chanlak na tur chu keimani ani mi lir thei khal ho thin chuan ama nge ya lir thei anei ve nan emo mi hnuaya no thok thin chuan ama hnuaya midang te a chhor ve jok to thei nan khatiang zel khan kan hri thiam mai anga hei sportman te footballer te po hian athiam filor kan ti te hi chu thian ta pe lo hnu po a taima thlat te coach te vil to lo hnu po a training char pe ang chi te an lo ni thin ani Napoleon Hill hian hetiang hian asoya mi a hlo phu lova a thaw rim chuan a thaw rim phu lovin ala hlo chuak hnemang atini chuwangin kan hna chin chia emaw kan kova tla chin chia lo dewa po khan va taima taila alang chin lo dewa po khan va in thunun taila chu mi hlotling te hlotlin na chan poimo tak pakha chu lo ni a entirnan kan expense han check te emaw habit check ang chi te ani lo pon lekhabu kan chhiar te kha kan hna ni lo ti lo mai la tu man min hau don lo ani ma se khang te a mi taimak lo lai kan lo taimak khan nakina kai mani tan la tangkai dona kan hlotlin na bil zel nan khan alo tangkai don ti nani chu ole heti zong hi ni a lepeka kan hmule chho done